tuntruma kan thon thu ngai thak tur chu utrok tereuh te zai thiam ti ani man lai hian nupa hi an oma in hlo fathin an nia fa an nei theilova anu pui chuan thok hal pa hian fa chu han nei la chuan o ati thina a pasal po chuan thok lak hal pa hian fanu chu han nei la a hlim om don mai tiro alo ti ve thin boka atopa chuan mun thiang hlim tlo turin an jin chuak ta a chuta chuan pathian hena fa pe turin an dil ta a chunu chuan a tong traina chuan engang fa po ni sela kan fa ani don phot chuan utrok po ni sela kan lom hle ang ti in adila pathian chuan an tong traina chu lo changin fanu a peta a ma se fanu pa ngai ni lovin utrok fanu terote a peta ni an utrok fanu te chu an hmangai hle maya anin fiam puya a han so kwal te hian nuya kutte an beng thina ma se an thenom ten local chuan enga tinge a an fa chu engdang ni lovin utroka ni renga lombole ti in anin hril ru thina chumi te no pa chu an zakta maya mi te an local dona piak chuan an fanu te chu almera da mai chu tha an ti ta ti chuan an fanu utrok te chu arwal puite in fiam pui tur po nei lo chuan alo thang lian ve ze la anu le apa te chau chu a mishing mu chhun te an ni maya apa in na a thona kyanga te chuan alo in fiam ve thina apa chu grape zamna enkol tu ania utrok no pangte tan chuan chulai vela han so kwal vel chu anuam thei hle mai ani ni tin chuan chhun alo ni to chuan annu ber chuan grape huana grape muna chuan basket hian a pasal chhun cho tur aron keng thina kumte alo vei zela alo upatel tel sia grape muna ni tin kal chu a chau pui thei ta hle maya a pasal chhun cho tur basket a khai zia po chu atan alo rit tel tel tamaya afanu utrok chuan kanu kalo puyang che kapa cho tur chu ke man kalo kenganga nang chu ina lo ha tamang che atia chumini tang chuan chu utrok nula te chuan apa cho tur chu basketin aken sakta zia apa in cho ai lai chuan chu utrok nula te chu thingkung kara te sot kwal chungin azai thina azai thiam awang chuan apa chuan a fanu chu han ben thak thak pa hian ka utrok tero te zai thiam ti in a ko thina ni kha chu chutia alo zai lai chuan zar fapano pang ber chu chulai hmuna alo kal lai hi alo nia chu utrok zai ri chu lo hreta a sakor chu atidinga a hoina samaya ma se chu ti taka zai moi chu tunge ni a mu thei reng reng lo maya putar hne na chuan tunge ni zai chu ti in azot terengot maya ma se chu putar chuan a ma kan lo soi to angin a fanu utrok chu mil thiat lo ma chuan aza pui boxia atira chuan engma hre lo ang hian a phota ma selel fapa chuan azo na chu azo non le ta ka chuan tu ma anzai lo reng reng ati ta hlur maya ma se tu ka chuan a hun ngaya chia chuan lal fapa chu chulai hmuna chuan lo kal le a chu omoi em mai ri chu a hriat le awang chuan ading le ta a putar dik tak chuan mi tuoma chu anzai chiang ani nula duom tak o nge ani ka hri chiang alom tinge ama chu ka hmu thei chuan nupuya ka nei anga kapa zar hne ra ka hroi mai don ani ati tamaya chu in hlo fa putar chuan chu tiangin man mo vut vut te su tlangwal alo tia lel fa pa chuan ka ti tak tak alom minute khat chung lek point ka nei nga lang alo tia putar chuan ineng ti ichiang chi amo ti in alo zota tlangwal chuan o chiang e ti in a changa putar chuan ani chuan ilo enila atia ti chuan putar chu thingkung ler lam hoi chuan handak chowa chuta lo chuk ro le utrok tero te zai thiam lel fa pai nu pui a nei du che nia atita chu vele afanu utrok tero te chu thingzara tang chuan ron zuang thain lel fa pa ma chuan aron om tawang maya in hlo fa putar chuan
ani hi utrok ang ni ma sela ka fanu nge ya ni e atia lalfa pa chuan alanda chu enga ma ka ngai love azai ri te hi ka duwa ka manga ya ni ka thil soi hi ka ti tak tak ania min nei du phot chuan nu puya ka neyang kapa zar chuan kele ka unaw pa te chu naktu ka hian kan nu pui turte hroi ho theu turin min tia amo te theu chu pangpar ken sak turin ati boka amo te zinga pangpar pe moi ber nei tu lal fapa ne nei tu lal fapa ne na chuan alal ram apedon ani utrok zai thiam te ro te kanu pui ni in naktu ka kota lal pangpar king in local thengem ti in a han zo zoma utrok te chuan o kalal fapa kati theyang mase kot chunga chuan bal khului chunga ron sotluta ron ti za che chu ka du love tolai lira ka chuang turaniang chuwang chuan ipa ar ina arpa vur anga var khamin ron thon theyangem atia lalfapa chuan karon thonang ti in alo tiama zan ani ma chuan vur anga var arpa chu in hlo fapa te in te a chuan alo thleng ta der maya atuk zing ma taka chuan utrok nola te chu ni hnena atong traya o rangkachak ni itan puina kamamoni kormoi tak tak ini zung mangata min pela kota kakal huna kalal fapaza na kasiam lo na turin atia ni chuan atong trai na chu lo ngai thla a korfual moi rangkachak kasiam apeta a pangpar aya hui kuang fei ang chu akenga arpa var chunga chuangin lal in chu apanta ni atira chuan lal in gate veng tu te chuan alu an lo phal lova helai mun hi utrok te omna tur ani lo nang chuan dili zong ani kha te an lo tia ma se ani chuan lal fa pano pang ber nupui ani thu asoi chuan no bo chu an ngam ta si lova an lu tir ta a amak hle me a lal fa pano pang ber nupui chu utroka ang hle mai sia a chuan na la kha arpa ani chiang ani lom ni antia get chung lama chuan en chiang turin an valuta chuta an thil mu chu mak an tinge mai utrok nula te chu arpa var chunga chuan alo la thunge meya chuti chung chuan rang ka chakor fual in thlep alo thing phar dal lai hi an va hmuwa chu kor fual chu aluwa chuan a han thola chu vela chuan utrok tero te chu abo tameya arpa varla abo boka a aya chuan dula mel tha em mai hi sakor vur anga var chunga chuangin an hutamaya chuan le chu nula utrok chu nula dang pahni lal fa padang pahni te nu pui tur te ne chuan lal ina chuan an luta a nula pahni te chu nula satlia tak mai hi an nia khoya po han huma la enno ni du turang chi po an ni lo ani chu ma se an kianga ding ve lal fa pano pang ber nu pui tur chu minaran chunglam dai ni in alang thunga nula pakhat na chuan akuta rose par hi akenga zar chuan a pangpar ken chu a han ena nula chu a en le a hnar chu a han tum deuh data a hoi san ta hala nula pahni na chuan carnation par hi akenga zar chuan nula chu a en zawa zoite mai hian karei le hetiang hi chu ani theilowang ati zawa chuta lal fa pano pang ber nu pui tu lam chu a han hoi vele a amita chuan phurna alo lang thei ani chuta ole hei chu thadone atia utrok nula chuan huit kwang fei ang chu apea ani chuan sang taka lo le kanga chuta akut le lam chuan nula chu kain akianga chuan adin tir ta a fapa tele court chunga om zong zok te hnena chuan ani hi lal fa pano pang ber nu pui hi ka than chu ani e anal zia te hi han en te u chuti chung chuan moina le tangkai na hriain huit kwang fei angte min ron hun saka lal fa pano pang ber hi ka dota zar tur anianga ani hi zarina ani tong ti in apuang ta a ti chuan utrok tero te anu le paten anja pui thin chu lal fa pano pang ber nu pui alo ni ta a hun alo kal le zel nuwa phei chuan zarina la lukhum khum tu alo ni ta ani kha zong kha ni e top ta